Judy di lekha bu bung som le panina chu de chuan tang kora thleng te dan hmuna chuan a hruaya a chaw le uain te hlui turin thu a pe a nima sela Judy ti chuan e theilawang dan bo chhit theina om da nge ka thil rong ken te hi ka e zawkang atia hole farsa chuan irong ken e zo huna chuan chu tiang chu khoi mi nge kan hmu leang kan zinga imi te tu ma anum silawa atia Judy ti chuan kalalpa nangi dama lalpa chunga kut manga thil ti atum chu a hlen chu ma chuan karon ken hian chialo nu hi mi ala dei theang atia hola farnesa chialo te chuan pon in chunga an hroya zanlai thlengin amua zing ven hun khowar malukin athawa hola farnesa hena thu thonin kalalpa chuna chialo nu hi kalchuak ka tong trai min phal sak te se atia hola farnesa chuan veng tu tan hena juti kal khap lo turin thuwa pe a aning khuana buka chuan ni thum an oma zantin bethulia lui ruama kalin tuya aim buazia tuya tangalo chu chon lalpa Israel te pathian nena ami ta chan chuana konga hroi turin atong traya ti chuan in bul fain buka alo kira zanri ai malo chuan purina awm reng thina ani li ni a chuan holo furnace chuan sipei ho tu te som lawin asal te tan cha uruai bo saya mitil re athil nei zongjong engkol tu bagwa hneina chuan vakalla hebra hmeichhia ian kol kha kan eile in hanzom ve turin thlemte hetiang hmeichhia hi komhlim na po nei lawa kan kaltir chuan amul po thlak dona kan mut pui lo phei chuan mi anui zat khopang atia ti chuan bagwa chu hola furnace hneina tang chuan a kal chawka a hneina avakala a hneina chuan nang chialo nu mel thatak mai hi kalpa hneina lo kalla a hma chuan chawimui ni omang wain te inin kan zinga hlim takin om vela nimbukan e zara ina rongbol tu asuria fanu te awangin vuina hian om veng che atia jadi chuan kalalpa hnia tur ka niam ni adu apiang ka ti ngalanga ka thi thlengin kalomna raniang atia ti chuan a thawa a in cheina moi zong a in bela bagwa hne tanga samul puan nem an man tura adun chu cho an ki laya an ngin chanatan thola furnace ma jon chelo nu chon ava pha saka ti chuan juditi alo luta atlu zala thola furnace thinlung chu azia ne em a ama itin azaw thawa a hmu ter tagin ama bum tumin hunrem chang angaw ngak renga ti chuan hola furnace chuan a hena in la kan zinga hin lim takin omang che atia juditi chuan kalalpa ka inange ke penan hlama vuin chuka kanuna tara omzanei kala tonglo atia ama chuan a chelo nuina bo se sa chu eina ina hola furnace chu achunga alom ema wain tam tak aina a penan hlama ni khata in tam ber trum ania